Ole vun chu hei Evans drum head EC2 hi kan en thina nga wena kan en tur hi Snare Head an nia chuan Evans ti lam tur ani lawa Evans ti lam tur ani hmel o chuanin hei hi EC2 tia tru tak hianin apply zat in ting en yang a in thua zat kha aron soita ni chu EC2 ni wangin a plastic a hi pahnia in thua ti na ni chu asavuna khamo pahnia in thua ti na nia chuan in mongian tube line nia coated ti hi a thapa enge moni an hnoya lakina kan soi fianga chuan cha zong hi 7 mil ve nia chu millimeter ti na ni lo ni o mil ti hi millimeter a unit te vele chawng ania cha zong soi na nia chuan 14 ti inject kha chu a diameter o 14 inch ti na chuan hei frosted aniang khan a film lowa chuan coated aniangin a hmalama hianin engemoni powder an hnoya ti mai tiang ati thap turin mo chuan kutilaya tledeu niar kan hu apply in kara oil engemoni deuh an dani nge ina langa chu koma point en check hydraulic ti khamo engemoni oil sete hin thina chuan hei coated tangkai na chu brush hian tin sweep ri khom theita ni mo ale lampang hin coated velawa hei brush pori ve thelo ale lama chon mo chuanin hei hi katani lawa mi ka cha saka EC2 hi ko ber dot tu ti mele evan cha kha chon ani thina chuan ko ber ta ka chu reverse.ec2 kher khani ta maro chu tuna chuan remo lam ko hoi ta deu